Quarter lena sabat pasabera rongbona chanchin kan ngai thak tur hi tunge ramsa te mingwa sakti ani dona Mongolia rama cheng bazul gan bolt mi chanchin aniang bazul chan Mongolia ram mun tin meya chuan sakora hmu'a Mongolia sakor te chu an chakin ni pui kholom le thasi khowota po an har threng meya bazul chuan sakor te chu an poimo hle ani ti asia a mase thilian tham tak mai hian aril ru akaplata tunge heng ramsa te hi sakor ti mingwa sakle pa engtin ye sakor hi sakor ti ani tu in nge mingwa sakti na zota apa chu anui ringota channa tor a shebik law achangin bazula chuan chinghnia a hmu'a Mongolian thon thuwa chuan mi zong hi kumtam tak liam to khan chinghnia atanga lo piang anni ti ani a bazula chuan hetiang hian angai to a chinghnia te po tu in nge chinghnia ti mingwa sakni ang ti in ma se tu ma in an chang theilo bazula chu alo thanglian zela mi pano pangte kha rol thar lian tak alo ni ta thil tam tak skula azira chuti chungchuan ramsa te mingwa tu chu ala hre chuang lo ni kha chu South Korea a na thoka a u meichha chuan phone in a ron bia a biak in a in khomang che a ron tia bazula chuan makati dewa biak ina ala in khom ngai mi alova a u chuan South Korea a chuan biak ina a in khom thrina nuam ati hle ti po ashila ubi biak ina kalro atia ubi chu Mongolia khopui Ulaanbaatar soina ani a bazula chuan ubi biak in omna chu zon ngai na po ashelawa ama chanpui turin telephone khoi tu chu soma khongai takin ubi biak in address chu min pete ti na nge na telephone khoi tu chuan address a pe a kha eng mozat aliama bazula u chuan biak in chu a hmuta mt aron zot le a kartinin a in khom thin ti asha chuan alom hle meya engtin nge Sunday apianga ikal man zok le ti na ron zota Sunday ya ka kal hlei nem Saturday ya zo kalom ka kal thin ti na changa a u chu a phuzok mai engko shana nge I in khoma atia bazula chuan 7-day Adventist biak ina a in khom thu chu ashila biak ina chuan tu emo hiam Bible a pe a chu a chhiar tana Genesis buwa chuan aril ru a zo na lian tak om reng tu in nge ramsa te mingwa sakti channa chu a hmuta ani hetiang in a chhiara lalpa pathian chuan leyin ramsa tin reng le chungleng sawatin reng chu asiama an minga enge awwa don ti shet nan adama hne na chuan a hruai hloma thilnung tin reng te chu adaman an ming alo vo apiang chu an ming alo ni hlen ta a ti chuan adama chuan ran zong te chungleng sawa le ramsa tin reng te chu ming awwa ta thewa sakor te chinghnia te le ramsa zong te mingwa tu chu adama ani bazula chuan Bible a chher atang chuan thildang tam tak po a hriat bela mishing te hi chinghnia atanga lo chuak ni lovin ramsa zong te siam tu pathian vek chuan a siam alo ni ama po chu pathian siam ani thu a hriat chuan alom hle a ti chuan pathian hne na a thinlung pe ka du ta ani tuna hiam bazula chu Mongolia rama missionary na thokin global mission pioneer na thok meka engtiangin nge ramsa te hian heng ming te hi an lo putti te shilin mishing te hi chinghnia atanga lo chuak ni lovin pathian siam awanga lo om kan ni zia te a shelfia thin ani kumthum kalta a in 13 sabat tholom te awanga Mongolia a 7-day Adventist High School Masaberdin ani awangin lom thu kan suya tun quarter in 13 sabat tholom hian Mongolia khopui Ulaanbaatar Adventist Lifestyle Center hong turin min chanpui le don ani Global Mission Pioneer hi lei member pa ngai ma ni nundan anga khosa la tlopo ngai lote omna ko shandin tura kum khattal thok tura in pe te an ni a khovel puma Global Mission Pioneer hi sang ni zanga velin an thok meka kumsa kha jakwa somko china heng rongbol tu te hian 7-day Adventist caution sing khat le sang khat a yatam an din to ani khati song kharong bona chanchin kan ngai tha khau thei chu ani e